BCM headquarters Lunglei Serkawnah kan awm mek a, hei office vel te leh hei hmun hrang hrang kan tlawh kual dawn a ni vawiin hian. Awle vawiin hi ni 14 a ni a, zirtawp ni a ni a M_G_K_P khawmpui hmangin Lunglei ah kan awm a tunah hian Serkawnah an awm mek a ni. Hei helai ah hian U Hmingthana te an induh khawp mai nuam an ti. Thlalak pui tur an hmu. BCM hall ah kan lut dawn e. Wow pui lutuk. Ui mawi zia khi. Mawi khawp mai hei. Phone ah te TV velah chauh hian kan hmu thin a. Lan that a pawimawh nia tih ah hian nakinah youtube channel a dah tur ania maw ti vel nasa lutuk. Mawi trees thla te kan lakpui zo a kan chhuak dawn a hmun dang kan ko leh dawn tunah hian F_D fellowship department office room ah kan lut leh mek lang mission. Lampang a nia archives and library room lamah kan lut dawn a hei mawi lutuk Mizo Kristian hmasa pukpui lal hnawh chhuah si thum a, Pathian khua a kum 2002 a biak indintute nih chu pawimawh tawp. Aw khilaia lung thlan lung kan hmuh khi. Mizorama Zosap missionary hmasa ber Pu Buanga leh a nupui Pi Dari thlan a ni a, South Ealing Cemetery, London a an rem khawm a ni a, BCM in kum 2018 a a lak chhuah a ni a, an remna hmun a mi ang thei ber tura rem khawm a chei belh a ni. Ahh BCM chuan kan ngai hluin kan ngai sang a, kan hre reng dawn a ni tih lanna atan he an thlan lung pawh hi harsatna tam tak karah sap ram atanga la lutin helaiah hian vawn that a lo ni ta a ni. Amah ngeiin Mizorama a lu phum a duhna chu remchan lohna avangin tih hlawhtlin ni lo mah se sap rama a thlana lung rem ngei hmangin heti zawng hian tih hlawhtlin a lo ni ta a ni. Oh sorry. Sap upa hmanrua te aw Buanga tarmit class tih chu zirtir Buanga tarmit Chuan pi zo lawm kawr pi zirtiri kawr pawh pi zirtiri kawr fual tho. Tunah mi aw bawraw puan chuan tripura puan tih te puan chi hrang hrang helai hi a lo awm a aw kai peng mawi hlawm lutuk. Tawhtu kan tam a hei vawiin hi ahh zirtawp chawhnu hi inkhawm lovin BCM hmun pawimawh tlawhna hun tawp atan dah a ni a hei tunah pawh hian hei kal kan thahnem ang reng a tlawhtu kan thahnem a ahh zualpui ang kha ka rawn ti lang zuai zuai dawn a ni. BCM biakin hmasa ber si thung. Tunah chuan biakin tha tawk an nei tawh. Buanga te chu ei dawhkan. Chuan. Hmanlai Mizo thleng in hria em bem hmanlai chu ei thleng ve thung khawi a nih hi. Pawisa chi hrang hrang helai hi a lo awm a hei hi zanga nawt hlui te pawh kha a awm ni hi sarang te a lum len thlak hle mai. Hei pu Buanga tui dah khawl na nia chuan Usap missionary te hman thin ngawr lawk aw biakin dar hmasa ber aw ui pawimawh lutuk thim ata eng ah aw an rawn kal dan zawng zawng a chiang e chiang e. Mawi tak an van ti thiam em eng chhuak ta vek an van thiam em em pawimawh khawp mai. Awle tunah hian Pu Buanga Bangla kan lut dawn a ni Bangla number one hei kal ru lek kha ka lo lah char char cheu. Aw. Helai hian Mapuia te a kan va lut ve chin aw aw Pu Buanga hei keimahni Pu Buanga ve. Ui mawi lutuk tah sawn thla ka la duh kha mi lo lak sak lawk rawh aw. Thla ka sawn teuh ka lak kha tha. Serkawn lam chu kan duh tawk dawn ta a Hatim lamah kan kal ve thung dawn a ni. Aw Hatim lamah kan kal a hei kan awm leh mek a nuam tawp. Aw helai hi aw Zorema te Jonathana te ho music video siamna kha aw eng hla nge kha hei lai siam kha ih a ni lo i ni no eng hla nge siam kha ta. Mawi tawp hei a timah kan awm mek a chuan hei hi hei eng garden nge kha ka hre tawh lo a inziak kha. Mawi nuam tawp hei. Helipad ah kan kal dawn Malsawma te nen Felfeli te Biakmawii te Muanpuia te Jacob-a te. Nuam lutuk Biakmawii rawn in la chhe lo lawks.